Ole tunlai kan khovel borok chu kan hre theuh awm e hripui COVID-19 in khovel hmun tin mai min ti buaya puhmaw tur zawngin anzai kan rel hlawm anih ber hi maw he hri hian ram hosa chauh a luh chilh lo a keini Mizoram pawh kan bang bik lo ani chu mai ni lo thingtlang khua thleng pawhin min duh khung mek zel ani August ni som thum pakhat sang ni som ni pakhat ni alo her chhuaka Champhai district biate khua point covid laka anin ven nan COVID-19 vaccine lakrum pui an nei le a ma se an du lo le an be sei lo thil lo thlangin COVID-19 positive an mu chuak ta hlo mai biate khua nurse na thok pakhat hnen atanga thu kan don danin voini khan vaccine pek ani a positive an mu chhuak pa hi khua siksa awangin vaccine pelavin ama an lo tesa alo positive ta hlo ani positive contact te hi arang lama ko khom ngal an ni a symptom nei test ngal an ni positive contact symptom nei mi som pali an test atangin mi paruk COVID-19 positive mu chhuak anita ani positive contact symptom nei te hi na test zo lo an ni a September ni khat sang ni som ni pakhata test chhun zom le tura malak ani tin symptom nei lo first contact ho te hi tuna hian quarantine mek an ni a ninga hnuwa test le tur ani biate khotlang te kan lo tong try pui chawa in thil ton hi apoi kan ti tak zet zet ani chuti rolin positive zong te pawh dam le thui turin hring nun channel chuan du sakna a hlan molh ani ole positive hi khoi atang lo kai nge ani ti biate khom ngei tena an soi chan pahnih atang hian lo ngei tu ho do nila kei chuan hei hi ani e ti tur kanei hran lova kha chu angai thatu te ngai dan ni sela ole voina positive an mu chhuat tak hi dam lo na awanga serchhip hospital a awm hnu in an khua biate a haw in home quarantine ngal ani a kan thu don nei na soidanin quarantine reng te hi an quarantine hun chung a zo hnu in test le vek an ni thin ani ati hei hi thudik lo ni ta se an quarantine zo hnu hian an test le ngei dawna a negative nge a positive negative in a chuak ngei ani a rin awma chuti chu lo ni ta se khoi train nge a kai ta kang a chan ni the an soi pakhat no ngai thleila an hming soi zel a rem lo awangin positive ting kalo soi zel mei dawna min lo hre thiam dawn nia positive an mu chhuat tak te tupa hi karmasa khan aizol atangin biate hian a haw chawa negative certificate nei lai ani biate khotlang hian hmun dang atanga haw COVID-19 negative certificate nei te chu home quarantine ngai lo turin thu an chhuah ani khang kan soi tak pahnih te kha alo in kai tan na bul ani theia hetiang din hmun alo ni to chuan in puhmaw tur kan zong fo thin amero chu he hri hi kan du awang renga kai kan ni lo ani ti kan hriat theuh hi apoimawh ber awm e mitin te kan film khur zel ero angai tak meu ani thingtlangah phei hi chuan khawpui te angin in enkolna arang lova a tha tawk lova khawpui te mang an lo na pawh kan mang ang fo thin chuwai mitin te kan film khur angai tak meu ani nia he hripui hian a kum tel te meu mai min chen chil tawh a bui thlak tak meu a kan ei leh bar zon na kong thlengin mi a ngawng ani hi he hripui nena len dun kan thiam te pawh hi a poimawh ve viu awm e tin mitin te film khur ila
kan hrui tu ten an ro rel te pum thiamin zawm thiamila thu awi tlan hi kan zir deuh deuh a pawimawh awm e ole ka video milo en sak thin tu te chungah lawm thu ka soya ka channel la subscribe lo ta khan khongai takin min subscribe zel ula video te min lo like sak zel turin ka som chu ni e